July ni ruk Sanghnih leh 22 MHCTP Day vawi 48 na vawi hnih ah hian Sialhawk Branch MHCP te pawn meeting pawimawh tak chhun lamah Zaithiam te leh intihsiakna te leh khuallian thusawi te hmangin hun an hmang a chumi zawh chuan chawhnu lam dar thumah ruai theh a ni a. Bawng sa an ei dawn a ni bawng ruai tunah hian meeting zawhah an haw a in lamah. Chuan ruai ṭhe turin an rawn kal khawm leh tan tawh a, fatuten changel hnah an lo phah sa a ti hian hlui an lo siam sa vek a. Vawinia MHCP day lawmna a ruai ṭheh te a hran pahin ti hian video in kan han dah a. Hemi bakah hian day meeting te pawh an dah tel a. A zawm vek chuan a video a thui deuh dawn avangin a hran pain kan han dah dawn a ni ti hian tunah hian MHCP te ruaitheh turin an lo kal khawm tan tawh a ruai an thleng a puar takin vawinia hian ruaitheh theuh an tum a ni a hriat tluangi soloist a ni a ni hi helai hian an tho tawh khawp mai. Ruai ṭhe lai te inthlir mai mai teh ang vawinia hian. An thleng ve hlawl lungdul veng mi pawh. Aw he lamah kan VC te lam an rawn kal ve leh a ruai kil turin. No ka rawn do la no nga ah a tuipui ka rawn chhuak anga no nga ah a chek ka rawn chhuak anga maw a tuipui a tawk tawh a tawk a chek vek mahse a chek ka duh lo a tuipui ka duh lo tih pawh ve thei a kan hre dawn nia. A tui kha sem zung zung ula lo nga zel a ni tui khatah khan an tam lo phei chuan panga an khin lo chuan lo nga ai tlem kha a kil zat kha in dah mai dawn nia in sem zuah He laiah hian He laiah hian lui khat rawn dah belh leh lek teh u. He machine lamah hian arsa ei tur kha, arsa ei tur chi he laiah dah belh a ngai tlat. Lui khat laiah hian dah belh mai a. He laiah hian arsa ei tur chi kha. Rawn thleng thawt u. Chuan Chawṭani kha helai hian rawn dah ve leh bawk ula, hall varanda a sir berah hian hlui kan siam belh leh. Hlui meuh leh sual meuh leh tur a nih theih avangin a sual dan kha tunlaiah chaw pawh ni se, sa pawh ni se, bang rul a. Hei a kal thar kha lo kawh hmuh zel rawh aw, a kilna tur kha arsa ei tur a ni u maw? Hetah hian an thawn, hetah an thawn. Panga kil an awm a, panga kil thing lo an awm bawk a, panga thing lo kha chu a suah dan kha thiam tur. Ang pa te zua kher lo tur a ni. Mi panga thing leh thing lo kha. Aw hall chhungah hian hall chhungah hian hlui khat siam belh a ngai. Hall chhungah hian hlui khat siam belh a ngai. Fatu kha a awm thawm hlut nei lo khan hetan hlui khat siam belh lawk a ngai. Hall chhungah hian hlui khat rawn siam tur sela sa leh a tui kha kha kan fatu he thawm ho kha fatu he thawm ho kha tih tur kan ngah zawk mah nia kan awl vak lo. Hall chhungah hian Hnamphah a chaw dah a sa te a tui te rawn tih leh ngai a khup nei lo ho awl ho kha ka ti zawng kha kan phet ve thung a ngai a nia kan awl tak tak vak lo a nia. A check kha kan sem nawn leh em? Kan ti tha leh dawn mi? Umm. Pu Chan, Pu Chan, lo chho lut mai. Ba chiah lah. Ante, ante. Kha kan group enkawl kha a inzat lo va, group enkawl neih tlem deuh khan insa kha veng deuh ula, sem zawh ngei ngei kher kha a ngai lo va, kha in group tam lam a inang lo va. Kha vang khan a group tam deuh te kha kan venpui tho a ngai. Kan group neih dan a in kan hlui eng eng pawh a inzat lo va, a then chu hlui ni hlui nga maw lek te nia. Kha ah kha chuan sa kha a hek vak thei lo, a then an khat phei deuh bur a. Kha vang khan kan invenpui deuh a ngai a nia. Group enkawl nei tlem deuh khan a nei tam deuh te kha kan venpui a ngai. Kan kham rual kan tlai rual lo ang tih a hlauhawm a. Chuvangin group enkawl nei tlem deuh te khan rual te hi tlem deuhin ei tur a nia. A thekte a kawchhung te kha chu a tam loh avangin a hming a dah mai mai kha nia sem deuh deuh ang chauh a ni. A kawchhung te a chek te kha kha chu kan tem tlan vek kan duh si a, fatu leiah kan dah vek duh bik lo va, kan tem tlan deuh deuh kha a ngai a, tam tak erawh kha chu lo beisei lo tlang ila a hmingin kan ei deuh deuh dawn a ni. Group number paruk na kha a ni lo pawh midang deuh tlang apiang kha a tui kha lo pe a tui mamawh a lo kau. Aw he lamah pawh an lo ei nasa khawp mai. A tui a sen kual thei chuan lo sen kual vek kila. An fel khawp mai. Uluk deuhin i vil ang u aw, uluk deuhin i vil ang, kan kai tlang vek tur a nia, kan kai tlang vek na tur kha a awm a, hlui tlem te an ni a, kha vang khan a group enkawl nei tlem deuh khan a nei tak te kha kan venpui tel dawn nia. A nei tlem deuh a kha kan lo melhpui deuh dawn nia, kan lo venpui a ngai ang. Chaw lo phai mek te kan awm em? Aw hetah hian. Sir tha zan kima aw bar lian leh kek kek khawp mai he lamah upa pawl lam hruaitu te an lo kil ve leh bawk a aw upa pawl lam pang an hruaitu te ho. He lamah hian kan OB te leh aw kan OB te in just te nen khuallian leh kan zaithiam te chuan lo kilpui ve leh a an ei muah muah mai a ni. Kan just te kan OB te adviser an ni a he kan khuallian nupui a ni a hei kan zaithiam.